hay India Gate panin kan kalme ka hay so mila ku be kai be tan yes đây rồi đây ta hậu tu pa nên hay ta hit trong tu nu thế này hay trong tu pa pha thế rồi đấy ngoài là hiện India Gate đã cần lại kan tu mana ya lotus kakan musuh chia cuman tu này India Gate cần lại đó đi chứ lúc cả dan lại veng đó đi car liền kan pel đó này hey sir lo cái car kan pel đó nó như thế này India Gate dah kalau yang menonton yeah adik cik yeah Meni hian ka thian pa te du sakate chung ko nan kan kala anuam khop maya amaro chu an sang chet le an sang chet ma phang hian no pang ho hi an lang lo thei lawani ti kha kan sei du ani amaro chu an chung ko an kalwanga kalve thei kan miau mai boxia hemani hian hun patni kan thloa kan thlo ma sak jok chu kha lotus temple kha ania in en to kha chuan tu na hian kan thlo hun jok karan ti do na abula tanga top sengam lo enzo sakturin kan ngen du cheni miram le mi stay ta ka kalchanga ka em thin chu kong thatak mai le mam thatak mai hi ani thi ani mizoram le tlangram hun then khat mizo te chen na muna te kong ma che thei emin azim thei em maya khairam le khopui then khata han kal hian kong hi azawin anuam boxia hetianga kong thatak mai han tlan par mai hi chu nuam ka ti em thina hết tiếng ba cả nuông hi omin cả khác thìn lo bani. Quý thà đeo mà ăn tán par cái chỗ alo nuông mấy cái này metro rail công huệ kan tán cái petrol pump te polom về ai India Gate kan kalna hian karin lo tak mai chu a compound hi lo zau em mai halai compound hi a bial phei chuanin a zau em mai do na kilometer ang zat bial vel nge niang ti te kalau chut neva tin heta hian photographer Asian natan hang tak ho khan kan thla te min lo lak saka ruk ten ti khan kan thlak nal deuh khamin lo muwa heng te hi pakhat som nin kulro pakhat som thumin kulro ten lo ti ati khan kan du lo chung kha kan khul mol mai ne mo nal devan lo lak miu si kha chuan ti khan phone a cable nen min pem maya te chuan phone a khan min thon maya ikhanin kan khul mai ani mizo photographer ho hian ti ve na chang hria se thak khopang khoilo mun lara te han kal vein khatiang khan han ti ve sela an lak ve ngotin karing India Gate avan nuam em hey so ta san tu ho chuak but maya chuanin mi hian tam em maya hian kan lo sei lar ve po chin India Gate tia kan lo sei thin chu atakin kan hu ve ta phone po athamu mal thei lo hei kan sei du chu India Gate hi an sak na rei to in om na rei to viau ma selani tin mai hian mi nuai te rin ana so zia rengani ti hi ka sei du a chu tiang ani chan chu enge ti chuan a compound vel hi amoi em maya azau boka nim hring up in phar duai maya hetiang hi chuan tlo chak lo ngai na om lo ani no pang ho pon nuam an ti em maya puitling tan po hetiang nim hring dup muna hanom chu anuam em maya ni nim hring dup muna te mi bo tir thina chol na tui kama te mi huai thin tiang khan hetiang nim hring dup muna han kal hi chu anuam ve atin ni
monuments emo engemo kan tlo chak reng hi chuan nim hring hun zau tak hi anei deuh vek ani helai hmun kan tlo chu nuam kan ti tlang bawk ani ang helai photographer hoina thlamin lo lak sakna hmuna chuanin sunglass nal zet mai anon zuara zatni anon tia za somain kan peng chen tia a ngoi ro kala lo mai ang kan han ti zet chuan cheng zain min pe thei ta ni smo chung chu an thil jordan tlang pui ania an jordan ang tak khan ron thal vai se chu an hlep chu tam ve don em in ka heta ni kal ve thei chu mumang te po ang rum mai ka the kan chuak le ta a kan he lai India ge chu ma alian khop maya ta kan lak lo chan lu yan a gate lam kan pan le do na he ka kalpui te pon in pe le trap to maya hei heng lai hianin hai tual nim hring dup maya hei heng lai ate sol chua maya ni chuan hei ka kalpui te hi chung kwa an nia hei he ta hnunga hian lai kordum bi kha hi ero chu an thian nu ania tel khop maya lotus temple kan tlo na phei ka chuanin hei khok keng tu ania khop mà thứ nào có here nên mi sinh ốm mà hi mi xing riết bor vel chứ cái nằm cái ringa su ngà ringa thiên tầm em mai à xing riết chứ tính tỏ là mới thể xing thum bor vel chứ nó mang thì xin tầm lại tất cả cho nên xing mấy thầy bọc à hệ hàng lại tên là lai là cả hiền nên tí liền đệu bọc cả chuanin hey cái mà cái này thì là hey cái này thara cái mẹ viêu lo bỏ thế là wa mà xe khá thì khan cái rồi thì lăng về phim mà này chuan hey anh câu là sẽ là số đã son có câu quý thế hồ anh câu bọc cả chuan team về India Gate kan thi chu ni ta ni India Gate ming putu berachu alian khop maya monument lian tak mai ania India sarkarina adin ania siam nan po hianin chuk le ding on tel te meu sena rin nomani chan chu alian maya tin avel hi phul zau tak mai ani boka hian cho tu te po anam suau mai ni hei hi India Gate kan ti tak ka chuania tuna hian am huna an bakal do na ni hian lai tang alan dan pa ngai chia ania alian lu tu ka an cái number kalau naik cuan kalau kan pan về đón về pan về la kan sai du chu ama khianin thil in zia ko treva tin amalte te alungrem malte te akhianin sipai ming pakhat theu ain zia ke antia lungrem hi tam khop maya brick ang chi khanin cement nge lung nge ka helwa chu tiang chu ain rem khat vek ania chung alung rem malte te chuan sipai ming pakhat theu kha ai injia ke ante ni chu tiang ania phang chuan India Gate ti alo ni ta renga chu phang chuan he lungphun hi India tan chuan a hlu ema indo pui hun lai mi po an mai the ni he monument India Gate ti hlu le zual tu em nia ka hriat chu abul vela phai tual hnim hring dup mai hi ania tin asiam dan hen uluk em maya chunga hianin lian pui in eng thil ber nge injia khi ka chiar thei tlat lo maya chu phang chuan chung ta chu a injia ka he monument chi aro pui ema a lu boka India point a hlut em ani chu phang chuan he monument ti hlu le zual tu em ni ka hriat chu ka soita kang khan a bul vel phai tual hnim hring dup mai le a compound vel hi ani ber mai ome helai monument bula hian kan la lui India Gate bula children park
kan kala hei heng thing te mak khop me khi pe chu han bunga khi ta khian hei heng thing hi ku va kung om si hian a ler lama hian a zui chho tlat me a chuanin a bul lam hitin a liana tian a var bu mai boka hei children park ani tu na kanam na hi heng thing hi mak khop mai a hei Delhi ka culture lo khop mai a hei children park a kan han kala ni a anuam tak ani helai park kan vakal na hi India Gate bullok kha ania anuamin a hadam thlak ema no pangtan phei chuanin a hadam thlak le zual ngein arin om pon po arim mal hle maya hei heta hianin monument lu mai loading phua maya hei hi an seidan chuan sipai huai sen tak mai India thamtana nun petu pakhat ani tinan saya hei kanom na kang chen tlem ave dewa chuanin children park atang khan kan kirle chia to na kanom na hi India Gate chak lampang ania thlang lampanga ni tladon ruwa ya chuwang chuanin hei India Gate pon aron hlia ruang to mai ani hetianga India Gate ataka huna hun tha kan nei hi kalom ema keima min du saktu le min thachiang tu te pon min lom pui ve ngai karing bokani alen zia chu so abula mi singa tang sonin fianga lian takani atlo tu mi pui tam zia khan chin khan kan sei uar deuh hleka amaro chu ni tin mai hian helai hi ami sing te lin an tlo reng ani ti kha kan sei duwa hemi kan va tlo hun hi dar thum borvel ani a dar thum atanga dar li le achan ve borvel thleng in kan oma helai kan tlo chung ringot po hian mi tlo tu hi an tam em ring mai ani ti kha kan sei duwa chuan hei tunan kan kalpel lenga kan hoto don ani to tu po han tam nang ya mai le yan kan kalpel do nani ai to chen simur maya trong phiet sen lo khopin anam nuai mai ni ai hian alien khop maya chan lam khi karin danin metar somli borvel zet ani karinga sang khop mai khi ta chunga khian in sia ko ma kan hu phalawa wa hei to tu tam khop ani la school pa hon lo ding tom thup maya chuan hela ma te hin tian kan kal lenga ini ho helai kanom lai ka ngai to na lo lang chu kan children park ve te le kan city park ve te kha alo nia te chuanin a gym zia te a sau tok lo zia te ka hre chuak uaya an ni hi chuanin tual zol an nei zau khop maya phairam mun hi chu alo nuam nge in alo zau nge thin ani ti te ka hre chuak ani heng mun zol zau nuam tak mai han mu chuanin a hmuna han om hlen mai te po hi chak om thina a chan chu a hmun vel hi a hring dup mai sia hetiang hmun hring dup muna han bo del maya han om hlen mai hi ka chak thin ani lotus temple vela ka soyang deuh khan chung te hruaya han kal a chak om khop mai lakal zela zo thei lo ni deuh ber mai hey moi khop mai he lam te po hey va moi ve it's beautiful ani ringot mai it's beautiful beautiful the place ani ringot mai ne dra hey kan chol le fi don ni ome wen chi kan lim khop mai kan nuam kan ti ni mara kan ha ni an thi top tiang helai hmunah hian rei tak mu zalin kan han chol hadama kan han mu hadam theng vonga ti chuanin playa chonnuwa tar nga do na helai tang hian kan hota ani du tok hriang o helai hun chu moi view na
à đây tí trong khăn đi khỉ để xem cho là sen chia ya nó tan liền lại thì ăn thar thakop mai he chu adinga in honga lu doni ding tachia in hong don